Kan tel lo hlauh ang e. Ziaktu, Sangte Ronald. Marka bung 30 chang 26 leh 27. Chutih hunah chuan mihring fapa hi thil tih theihna nasa tak nen ropui takin chhum zinga lo kal an hmu ang. Chutichuan vantirhkoh te chu a tir chhuak anga a mithlan te chu kawl kil liata leilung tawp atanga van tawp thlengin a lawr khawm tir ang. Han in ngaihtuah chhin teh. Ngaihdamna awm tawh miah lohna hmuna hrehawm reng renga Pathianin chatuana a hawisan tawh tura kan awm tur chu han ngaihtuah ringawt pawh hian a rapthlak viau a nih hi. Chumi hmun Diabola leh a hote tana siama kal vek tur kan lo ni thin a nih kha. Mahse, Pathian chuan min hmangaih em avang chuan chatuana nunna kan neihna turin kan sual man bat min tlaksak turin a Fapa chu min rawn pe a ni. Kan chhandamna Krista ring duh lova khawvel lama kan tlan lui tlat a ni a, lawr ve zinga kan tel loh chuan a hrilhhaihthlak dan tur zia mai chu. Kan chung rip dan tur zia hi chatuan thil a ni tawh dawn si a, a tha, Lalpa hi ngaihven berah i nei ang u. Khawvel nawmna kan um te hi chatuan meidila han tlak phah nan hian a hawin chatuan nunna kan neihna Lal Isua han phatsan phah nan chuan a ho lulai emai. Sual bum hian i awm tawh lovang u. A hun hi a hnai tawh tih khawvel awmzia hian a hril chiang tawh si a. A pawi dawn emai, Lal Isua nei lova awm hi hun tha kan neih lai hian chatuan nunna kan chan ve theih nan Krista i pan thuai ang u. Nakinah emaw naktuk tia khawtlai hman pawh kan ni lo. Kan nunna hian engtikah nge min peih loh san dawn pawh kan hre si lo. Lalpan kan chungah zah ngaia hun tha min la pek lai hian kan hun tha neih hi i bawhpelh lovang u. Kan thil tih ang zela rel sakin kan la awm vek dawn si a. Krista ah lo chuan felna reng kan nei si lo. Mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei anga tia a sawi anga mi chan ang chan vena hun kan neih laia kan hnawl a nih chuan kan thih hnuah emaw a lo kal leh hunah chuan tap chungin theih tawpin dil mah ila a tlai zo tawh dawn si a. Kan inchhirna in awmzia a neih tawh loh hunah chuan ṭah leh ha ṭhialna hmun chu kan pan ngei a ṭul tawh ang. Chutah chuan chatuanin na reng rengin hun kan hmang tawh dawn a ni. Pathian dawhtheihna chuan min la nghak a nih hi. A dawhtheihna ngai nepa kan duh duh ang leh nuam kan tih dan dana a thu awih lova kan nung a nih chuan a mi thianghlim te a rawn lawr hunah hnut chhiahin kan awm dawn a ni. A khawhar thlak dan tur leh hun tha kan neih lai renga Lal Isua kan zui duh lohna hian min ti na khawp ang. Sawipui tu tha tih ang a lang tawh dawn lo. Lal Isua, Pathian leh mihring inkara palai awm chhun rinna a awm lo chu thiam loh chang an ni ang. I hlau ang u. Kan nunna Krista nei lova leia hun kan lo hmang thin a nih chuan Krista rinna ah awmin sual lakah inthiar fihlim tawh ang u. Sual nei reng chungin vanram kan lut dawn si lo. Krista chu a ring apiangte tan felna kan hmuhna, kan thianghlimna leh thiam kan channa a ni. Amah lovin engmah kan ti thei lova, amah lovin engmah kan ni hek lo. Krista lo chuan Pathian lakah thi mai kan lo nih tawh kha. Kan nunna turin sual laka min tlan chhuak a, a tho leh nun thar min petu Krista Isua rinnaah i awm ang u. Lal Isua hmingin sual kalsan ila, ama hming vekin thil tha tiin i awm tawh zawk ang u. Amah kan rin chuan kan chhungah a thlarau thianghlim chu lo chengin a duh danin nun kan hmang thei ang. Thlamuanna min hnutchhiah a zarah he leia kan dam chhung pawhin thlamuang takin a lo kal leh hun pawh kan nghak thei bawk ang. Kan chhandamna ni a lo thlen hunah lawmna sawi hleih theih loh chu kan chang dawn a ni. Kan nunah Lalpa ropui ber rawh se. Rom bungriat chang khat atanga chang thum. Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua a nunna thlarau dan chuan sual leh thihna dan ata chu min ti chhuak tawh si a. Tisa a chak loh avanga danin a tih theih hauh loh chu Pathianin a rawn ti ta. Mihring tisa sual ang puin a fapa ngei chu sual thawi nan Pathianin a rawn tir a, tisa a sual awm chu thiam loh a chantir ta. Lalpan malsawm cheu rawh se.